Aw vawiin hi January ni hnih sanghnih 26 a ni a, ah kum thar ruai theh ni a ni a, keini Kulikawn veng thlang kohhran te pawh zing atangin kan inbuatsaih mup mup mai a, hei tunah pawh fatu tur te pawh tam tak an rawn kal khawm tawh a, tikhan kan kal kual anga belhchianna te kan nei dawn a ni. Awle tunah hian kum 2025 kan kohhran chairman Upa Si Dorema a awm a, vawiin hei ruai theh ni January ni hnih ah ah fatuna ah kan hmu a, a ngaihdan te kan zawt dawn a ni. Ah pu Christmas leh kum thar ruai te enge i hmuh dan? Christmas ruaiah khan tunah hian kan rual deuhin ka hria a, ih tlemin kan tlai deuh a ni awm ang e aw ka tia. Ih Christmas ah khan hian vawk kan tih thlen a kha tunah hian a hma deuhin ka hria a. Tin, tilai vel han en hrim hrim hian mi kan thawl deuh em aw te ka tia, Christmas ai khan kan chet a tha lo a tlai deuh a ni maithei. Chung chu tiat ka lo hmuh dan a kha kan hriat thiam mai dan chu a ni e. Lawm em e. A nih leh Christmas Christmas ah khan ruai thianah khan i ei hnem em? Ei hnem e. A. Sa tih vel hi chu chuti vakin ka ei hnem thei lo tawh lo va, kum a lo upat chuan pum te hian a lo zo lo va chuvang chuan a behbawm velah khan ka ka puar tawk khawp mai. Lo awm e, vawiinah ruaichhehna ah tui takin ei dawn nia aw. Aw ni e. Awle tukin zingah hei Patuna ah Upa Sir Muansanga kan hmu hlauh mai a, ih ruai te a ngaihdan te Christmas ruai te pawh a ngaihdan te pawh kha min sawi sak hrim hrim se. Aw hei vawiin ah kum thar ruai kan han ṭheh a, dawn chho ṭan mek a ni a, hei Patu pawh an thawk chhuak ṭha khawp mai a, Patu hi za chuang fe kan thawk chhuak niin kan hria a, Christmas ah pawh chutiang vek chiah chuan tungin zing ang deuh hian patu thahnem tak mai mi za chuang zing ka atangin kan thawk chhuak a, tin Christmas ah pawh ruai theh kan tha khawp mai a, ruai mi 123 lai kan theh a, tungin zing kum thar ah pawh hian Ruai, mi thahnem takin kan theh leh thei tura kan beisei a ni. Tin hei bawngsa te kan sat mek a ni a, bawngsa hi a ti kg 65 kan siam leh dawn. Awle, tunah hian ka bulah hian Ruai Fatu in Chief Pu Thangkima a ding a, enge a hmuh dan Ruai chungchangah hian Ruai thehna atana sa siamah te chawhmeh hrang hrangah te pawh lo ni ta se. Harsatna te a awm em tih te a hmuh dan te han sawi se. Tun dinhmunah chuan engmah harsatna kan nei hran lo a, Christmas pawh khan a hlawhtlinna kan hmu a, ruai ṭha pawh kum dang dangah kan ṭhahnem a, a lo khawp mai a, kum thar pawh hi chutiang chuan kan ṭhahnem viau kan han beisei a, tin sa leh chawhmeh hrim hrim a hi Kan kham tawk turah kan ngai. Awle tunah hian ka bulah tlangval Zorina a awm a, ih he ruai chungchangah hianin ah zawhna tlem te kan zawt ang a, ih vawk lampang kan zawt dawn a ni. Vawk hi ih vawiin ah hian vawiin ruai the tan hianin kg zang nge siam dawn? Aw ruai sa tur bik hi chu kg 25 kan siam dawn a, pum hnih hi Pi Zawni te leh Pu Maro te vawk kan siam dawn a ni. Awle, a nih leh ih Christmas ruai the ah khan vawksa hi kal em? Umm kal khawp mai a, kg 25 tho kan siam a Christmas ruai ah khan tichuanin a bang hi Kohhran mipuite hnenah hralh chhuah a ni bawk a, vawiinah pawh hian chutiang tho chuanin tih leh tum a ni dik aw. A lo awm e, i vawiinah ruai tui tak i ei dawn nia aw. Le, nangni pawh le. A lo awm e. Aw le ka bulah hian hei kan Kohhran upa, Upa Lalhmingliana a awm a, vawiinah hian kum thar ruai theh ni a ni a, Eh zingah hei fatuna kan inhmu hlawl mai a, a kal hma hle a ni. Ih vawiinah hian eng nge ruai te i hmuh dan Christmas ruai te pawh a tul chuan i sawi ang a, i hmuh dan kha han sawi ta che. He a lawmawm e, hei Christmas ruai kha mi 120 bawr velin kan ṭheh a, a kohhran ho te kan phur khawp mai a, kum dang zawng aiin a kohhran inkhawm te a ruai ṭheh te pawh kan tamin kan hria hei kumin. Kum thar 2026 pawh inkhawm te pawh kan thahnem a, mi zaruk chu kan tling chiah lo na chungin 550 atanga 580 te chu kan inkhawmin kan hria a. Tichuan hei vawiin kum thar ruai te pawh hi tlem berah mi zaruk chuan kil thei ngei turah kan han inngai a. Pathian khawngaihna zarah Kohhran huam chhungah te chhiat tawh min te chutiang awm loin boruak nuam tak karah kan hmang a, chuvang chuan a puia nawiin vawiin Krismas kum thar ruai hi chu theh thei turah kan inngai a ni. A lawmawm e. Ani Krismas ruaiah khan i ei hnem em? Ka beisei a ei hnem. A tha chu. Awle tunah hian ka bulah Pu Biaka a ding a, eh bawngsakan in charge a nia. Enge harsatna te leh an thil siamah hianin sawi ngai a tih te ang te an sawi ve reng reng se. Harsatna engmah kan nei lem lo khi bawngsakan tur an chan mek a, a ball ho hi kan lo buaipui mek a heti hian. Kei 65 kan kang dawn a, tunah hei kan a team a mi ho an fel ang reng a, a thlak tur thil a ball ho te pawh kan peih fel tawh e, tunah chuan harsatna kan nei lo ve. A lo awm e, hianin artui artui team ho an awm a, u nute hi kan zawt lawk ang a, artui hi pum engzah nge in chhum? A pum zawng chuan ka hre lo, ih maw case nih leh chan ve. Nizan atangin in bei tawh. Aw bei hei kan la bei mup mup a nih hi. Hei artui team ho pawh hi an tangrual khawp mai a, an hmuhnawm khawp mai. Kan lo mai aw. Aw ka bulah hian patluang ah ding a, ih ruaiah hian gas in charge a nia, ih zawhna tlem te kan han zawt ve lawk ang a, ih gas hi eng ang nge in hman dan? Umm kum thar leh Christmas atan hian bur 26 kan la a, kan indaih khawp mai. Chutiang vel chu kan ni. A lawmawm e. A ni le, engmah harsatna te a awm lem lo maw? Umm, harsatna a awm lem lo ve. Kan lawm e. Zawh tur vat vat e. Hei Pamarawa hi ih tuilum ah a awm a vawiin ah hian ih ruai atan hian tuilum hi a ngaihnem ve thin em? Aw, ngaihnem thin khawp mai. Vawi vawi sawm chuang kan kan thar chhuak thin. Aw, a nih ka ring tlai velah te thleng sil nan te pawh an hmang anga tiraw? Aw, tlaiah thleng sil nan leh chawchhum nan hian a hek ber. A nih chuan nilengin a awm deuh tawp angai tina ni maw? Aw, zing dar li vel atangin tlai ban thleng a ni mai tih rum chu. Aw, ih a lawmawm e, in in thawhna a chhuanawm khawp mai kan lawm e aw. Pawh le. Malsawma pawh kan hmu hlawlh mai a, aw Malsawm tu kanah hian eng ei ti ve? Hei a awm tu a lo chang a ni. A ni le, an chawhmeh siam tur te hi eng nge i hmuh dan tui dawn em? A tui hmel lam hle mai e, u tinge te pawhin a thi tawn tur a buaipui a, tui hmel khawp mai e. A lawmawm e, vawiinah tui deuhin a ei dawn e aw, lawm e. Awle hei tukinah hianin ih kan kohhranah ih Reverend Larinmawia kan hmu hlawl mai a, kan lawm khawp mai a, ih kum thar chibai han in ih vawiinah hian hei tukin zingah hian i rawn hmuh chinah hian eng nge i ngaihdan i rawn hmuh dan te. Aw e hei kohhran nuam tak a ni ang a chhan chu kan thlir a, fatu in tam ringawt pawh hi aw hetiang a tih mur mur hi Kohhran ho malsawmna a ni a, hei hi fellowship a ni maw? Chu chu Kohhran kan inpum khatna leh kan inhmangaihna rawn tihna a ni a, a lawmawm a ti a hmuhnawm khawp mai. A pui a pang naupang nena kan han che nuai nuai mai hi a Kohhran tlat in ka hria. A lawmawm e, a nih leh i Christmas ruai te pawh in Kohhran a i ṭheh ang a, aw a nih leh Christmas leh kumthar ruai ṭheh, kumthar chu kan la ṭheh lo va, Christmas ruai ṭheh ah te enge sawi duh te Kohhran lampangah pawh ni se i sawi duh apiang te. Aw aw hei tui convention Kohhran hi ka bial hlui te an lo ni tawh a, tin chu bakah chuan hei ka tu leh fate lawina Kohhran a nia, kum tin hian hemi ruai buatsaih lai ber hian ka tlawh ve thin a. Aw, chu chu tunah pawh hian hei Christmas ruai hem theh te, kum thar ruai hem theh te hi a nuam khawp mai a, chu chu Pathian malsawmna kan dawn a nia. Helai pawh hi Pathian zarah, Lal Isua chhandamtu pian zarah leh kum thar limawm tak, lawmawm tak Pathian a min kuai thlen avanga lawm taka Kohhran ho in kan han hmang a, ruai kan han theh hi a hlu a ropui tak zet a ni tih kha kan sawi duh a ni e ka lo ni. Kan lawm e, ih vawiinah hei kan kohhranah te i rawn kal a, kan lawm lutuk a ni, kan lawm e. Awle ka bulah hian tunah hian Pu Parinliana Kohhran Treasurer a awm a, enge Christmas ruai te, kum thar ruai tur te pawh a hmuh dan te leh a duh zawng zawng min han sawi sak ta che. Hei kan kohhran hi Christmas leh kum thar ruai atan hian a hran pahin pawisa kan thawh lo va. Kum tir atangin Kohhran hoten Kohhran ni pawimawh tan hian pawisa kan thawhkhawm thin a, chu kan thawhkhawmah chuanin kum Krismas atan khan nuai thum si nga vel kan hmang ral a, tunah hian kum thar ruai hi ti hian kan han buaipui leh mek a, engzah nge kan pan ral dawn hre lo va, nuai sarih vel chuan cover pha tura kan ngai a, hei hetianga ruai kan han chhe hi a michhia leh mitha te Hausa leh a nei deuh te leh a nei lo deuh te lungrual takin hetiang inpawh tlang takin kan han ti a, hei hian pawh kan inpum khatna te inpawhna te a siamin ka hria a, lawmawm tak zet zet a. Tin, kan kohhran hi a len lo ngaihtuahin hei tukinah pawh hian fatu hi an thahnem khawp mai a, chutiang vel chu kan ni a, chuvang chuan he Krismas ruai leh kumthar ruai hi chu hun lo kal zel turah pawh hian tihchhunzawm tihchhunzawm zel tlak niin ka hria a, a lawmawm tak zet zet a ni. Kohhran ho te kan hlim tlangin a zai pawh nuam kan ti a, kumin chu kum dang zawng aiin kan hlim emaw tih tur a ni. Chutiang vel chu kan nih avangin a lawmawm tak zet zet a ni. Tawp mai ang. Kan lawm e. Aw ka bulah hian tunah hian tlangval Rintluanga ruai manager a awm a, ih zawhna tawi tak kan han zawt ve lawk ang a, enge ruai kan ṭheh chungchangah te ruai buaipui chungchangah te harsatna te a awm em? Awm em em lova, amah chu thlai lamah hian harsatna kan tawk deuh a, amah chu hei phai lam atanga chawhmeh an lak ang chi kha rawn thleng lo kha awm neuh neuh avang khan tlem azawng chu khan buai deuh nak nak a, chuti ti lovah chuan a kal tluang viau e. Chu chu Christmas bik ah mi? Ah tun kum thar ruai ah bik hian Christmas ah kha chuan buaina kan nei hran lo. Kum thar bik te ah hian chawhmeh ah khan tlem azawng ah buaina kan tawk hlek tih deuh mai ni. A nih leh manager nih hi rilru hahthlak viau lo maw? Ah buai thlak awm mai tlangval han nih ve bawk chuan hunpui lai te lo ni ve deuh bawk a. Ngaihtuah tur neuh neuh lo tam bawk a mahni lampang nen tlangval nih chuan a harsa deuh hrat. Awle, a lawmawm e, vawiinah inzarah hei Kohhran mipui ten ruai that takin kan ṭheh thei dawn niin a lang a, kan lawm lutuk a ni, in thawh rimna vek a ni. A, kei pawh lawm e. Kan lawm e. He lamah hian kan kal teh ang. Hei helaiah hian tlangval sek deuh deuh mai thingpui an lo lum a, zawhna kan zawt lawk pawlh a, eng nge tih? Hei thingpui kan lum a. Thingpui lamah i awm tihna a mi? Aw hei thingpui lamah naupang lampang zirtirtu thenkhat a lo a nia, zingkar chuan kan lum a naupang in an sem char char a ti hian. Lum hnem tawh em? Ah lum ve nual tawh e aw. A kal viau lo maw? Kal lang reng khawp mai hei kan lum belh char char a ni. U Reuben, thingpui lum hnem tawh em? Aw hei kan vawi hnih chhuahna ania, bel hnih kan chhuahna. Ka mit a ur a hrehawm lutuk. U Siama hi zara kan zawt lawk, eng engah nge awm ruai a? Umm chhum leh gas burner a gas ah aw. I tho hma em? Aw tho hma e. Kan lo mek a. U Nausen a hi U Nausen enge zing ai tho mai em? Aw zing tu zing zing chu dar ruk leh sawh pangah ka tho a chuan bungbel vel ka la a thingpui ka han lum nghal a ni e. Eh bungbel ai awm hrim hrim ni? Ah awm chuang lo a chawchhumna tur hi a hran pa bel a ngaih vang hian chawchhumna bik hi tlem a sial deuh ngaih vang hian bel hi chu chak hi ngai ve deuh a chuvang chuan kan han la a ni. Aw u te bawi kan kawm ang u te bawi enge Christmas kum thar hi i hmuh dan ruai hi. Kum thar ruai hi maw hei a ropui dawn khawp mai. A lawmawm e pi zai hi. A ropui ang hei hi ka tu ve vawi khat la nia. Aw a lawmawm e hlimawm deuhin hun inhmang dawn nia aw. I ha tawh em? Hah lo. In chau em? Chau lo e. Hei engtia siam tur nge? Sa thlak tur a nih hi. Vawksa ah maw? Vawksa thlak tur a nia tichuan he lamah hian e zawngṭah ziat an lo thi thut mai a. Zawngṭah hi khawi ami nge kan lei le? Anthony te. U Anthony a te zawngṭah nia. Nikum lam kha aw. Christmas lam kha khawi mi nge kan lei? Pi hming lian i te ning ka are te. Ni chu he lamah hian dipi te u ti te an awm a, eh kumin Christmas leh kum thar eh nuam deuh hmang turin duhsakna kan hlan ve ringawt a, eh tichuanin eh tluang takin zawng ka en lo ziat zel dawn a ni aw u ti aw. Tichuan he lamah hi kan kal leh ang. Aw hetlai mi ten eng nge tih kan zawt lawk teh ang hlute eng nge? Purun sen kan vel. Engtur nge hak a? Salad. A nih le U Cindy a i thlah tawh em? Cho lo ve a. Sala tur in chan maw? Aw ni e sala tur. Nangmah hi in charge a awm? Chuang lo ve a, rem rem kan thawk a ni e. A nih le Puipui hi kan zawt ve teh ang. Puipui kan hei Puipui kan veng nula hmel tha kan zawt ve hrim hrim. Puipui chau tawh em? Chau lo e. Christmas ah khan maw engah nge Salad ah tho hian. Salad ah tho maw? A nih le Rempui Rempui chan hnem tawh em? Aw Zindai zat ah ni tawh. Daru Daru ka maw? Chiang maw? A nih le he lampang ho hi Mahsangi hi kan zat teh ang. Ai a ho lutuk a zah thlak loh. Enge in chan carrot eng tur nge salad ami tur. Ai Christmas ah khanin kha tho kha i chan em? Aw chuvang chu a tui em em. Hei kha tia kha tia hi daizan hi thawh a mawl ania daizan ah hi thawh dasariah dasariah ya em mai ni rawh ho. Ruatsang, Daizang hi tawh. Daruk velah. Purun var kha Ah, an zah hmel hlauh em. Ê hei uma mà te pawh uma lo. Ờ uma mawi. Tu je daizang hi tawh. Sai la chan ve thawk a hei a, sai la chan ve ka thu. A ni le Rinpuia. Dariat velah. Dariat velah. Dariat velah maw? Hei uma pawh a lo awm a. Vawiinah hian ruai ei hnem dawn em? E kan ei tawh ang chu. Christmas ruai khan ei hnem em? Ei hnem ka tum mai ka ei hnem a maw. Damdawi te kha ei leh ka ngai a. Hei eng tur nge? Hei salad tur leh eng emaw neuh neuh tur a ni e. Uro a. Uro. I i kalna rei tawh em? Rei tawh e aw. Enge ruai chungchang hi i hmuh dan? Eh a nuam dawn khawp mai hei. Hei hi hei hi okay. Helamah hian nu ho i la tawh em? Helamah hian nu ho bai siam tur ho niin kan hria an awm a pi tha sang hi kan kan zawt lawk ang a hei hi bai ami tur ami aw bai tui tak chiang kan tum a hei kan inbuatsaih anih hi a hau tak viau lo maw a hau tak ve tho e ruai mipui tam tak ei tur anih vang hian maw zing atangin kan bei dawn ni ani le nunu bai ka pawh bai ami tur tho ami aw Hei king chilli kan hotu nuin a rawn king dawn a kan han tel bawk dawn a maw? A tui dawn lutuk. A siamtu te an tui hnai bawk a, tui viau tur a ngai ang. Uma Minsang hi kan kan zawt ve lawk ang a, bawlhlo hi ngai hnem viau lo maw? Ngai hnem lo e, thlairah bai tur a nih hmel a, behlawi hnah a tam lo vangin thlairah nen bai pawlh tur a nih hmel. Tui tur a ngai ang. Chu kan kawm tawh. Enge Christmas ah bai ah tho mi aw mahse mask kha chu kan buai deuh hlek a kal lo a nih chu awle an siam tui tur ah. Hei bungbel in charge. A tan chi char char a ni chu ka ai bungbel in charge bungbel ringawt ka zawh dawn che bungbel in charge ka bulah hian a ding a kan ruai kan ruai chhehna ah hian bungbel vel chungchang ah hian harsatna a awm em tih vel te kha a ni mai. Hei harsatna a awm lo e hei ih bungbel hi kan lo ngah tawh khawp mai maw chuvang chuan haw belh ngai lo in ih kan kohhran bungbel in kan ti thei vek e. A lawm awm e kha te kha a ni mai.